College pakhata zirlai ho chuan SU election an nei a, college khata zirlai hruaitu nih hi politician nih tum tan chuan rahbi pawimawh hmasa tak a ni ve pakhat a. Kan rama politician tam zawk hi college vela zirlai hruaitu lo ni tawh an ni fur. Political party zawmin ram hruaituah an inhlangkai thin a ni. Zirlai pa tak pakhat Radeya chu an thianten rawn kovin SU election-ah chuan an thianpa an campaign pui ber chu SU leader atana a tlin thu an rawn hrilh a, Radeya pawh a lawm kher mai. Tichuan an thianpa nihna thar chu lawmin an college-ah chuan an zai a, an lam bawk. U Salman-a pawh a zaiin a lam a, nula thenkhat ten rawn lem tum vel mah se hmeichhia a ngaihsak lo hrim hrim a. Zu leh sa leh insual buai bak buaipui a nei hran lo va, lehkha thiam thei tak ni lo mah sela a huai ber a ni. SU election-a tling zo ve ta lo ho chu thinrimin an intel khawm a, Radheya thianpa chu itsikin sual rawn an rawn tum a, nimahsela tlangval tho thang tha Radheya chuan an vaia lo beiin an insual a, Radheya hian pianpui BA ni lovin pianpui kungfu thiamna a nei a, Insual chu a thiamin a khik ṭhelh pawn a thli a na hrim hrim a, an tlu dual dual mai. Rade chu a ṭhianten rawn pui ve vatin SU election-a tling zo lo ho chu an sawi sa hrep a, an hmuhnawm kher mai. Rade-a hian a chimawm tawk lekin a sam a zuh a, insual a hratin nu leh pa ten Rade-a saw kawm suh a nungchang a ṭha lo an tih ang chi kha a ni ve a, an khuaah hian tlangval street boy ve tak a ni. College zirlai pakhat nungchang tha leh sakhaw mi tak Nirjara rawn langin a zai a, a zaithiam bakah thu leh hla lamah a tui viau a, a luangliam thei hle. Pipu-ah te chuan uaiin an zai a, thenawm khawveng te nin khawpin a zai ve rut rut thin. Hmeichhe nunnem leh zaidam sakhuana la lungrun tak a ni a, a pa pawh hi Hindu puithiam niin Nirjara-i pawh hian an Pathian biak hna chu zing thawhhlim atangin a tan ve thin. Zing hma takah thovin an bawng note te chu ei tur a pe thin a, a pa hnathawhna an temple te chu tifai vek thinin fanu fel tak a ni. An chhungkuaah hian hmeltha ber mah se a tho tlai ve ngai lo. A pa Hindu puithiam pawn a chhuang ve viau mai a, a pa hnuaia puithiam hna zir ve Rameswara hian a ngaizawngin nupui a neih ngei a duh a, sakhaw mi ve ve an ni bawk a, an inhmeh phian ang le. Radhe te chhungkua lo lang ve leh in an ni erawh an khawsak a sang viau mai a, Radhe hi a u te bulah khawsa in a u mipa hian hna zahawm tak a thawk a, a nau nungchang tha lo leh tunlai ve tak chu zilhin insual leh kawhmawh bawl vel bansan turin a hrilh a, Radhe erawh chuan mi chak lo zawk te puia a insual thin thu in a chhang ve bawk. Misual bawraw tak anga an ngaih Radhe hi a sual reng em kan hre chho zel dawn a ni. A u chuan zilh chhunzawm zelin a nupui chuan a lo khap dai ve a, a nau tlangval hawk lak chu mi tha zawk nih tir a duh vang a ni a. Radheya erawh chuan kawtthler vela nuam tawl a bansan thei bik lo va, a u zilhna chu hnehin a kalsan ta a ni. Nirjara-i leh a thiannu chu college lam panin an kal dun a, Nirjara-i hian thian a kawm tam lo hle. Radheya chuan an junior te chu lo chhaihnawm nahin an college ah hian a vawkpui lal len a, A suahsual em avangin Nirjara-i te pawn lo hre ve in Radheya hi sual an ti viau a ni. Nirjara-i te thian dun chu lo chhaihin an lehkhabu te chu an laksak a, fiamthu thawh nana hmangin an tiffin pai an chhuhsak bawk. Nirjara-i chuan a hlauh hmel hle mai a, Radheya chu tlawnin a tui um a pe a, tiffin an ei avangin kut sil turin a hrilh bawk. Radheya chuan Nirjara-i chu an chhungkaw chanchin an zawt a, Nirjara-i chuan a pa chanchin leh a nu boral tawh thu an hrilh a, Nirjara-i kal liam tur chu tlangval hawk lak Radheya chuan a thlir ning thei lo. A tuk a ni a, Radheya leh a thiante chu kawnah an thu leh ta. Nula pakhat 99 deuh hi rawn kalin Radheya te chu eitur leina tur pawisa a rawn dil a, Radheya chuan a bula thil zuar pa chu biain nula hi eitur pe rawh tiin a hrilh a. Thil zuar pa chuan Radheya chu hlauvin nula chu eitur a pe thuai a. Nula chuan thil eiin tlangval sual thenkhatin an rawn chhaih buai a, Radheya ngaihdan a pel leh ta. Tlangval sual ve tho ho nen chuan an insual leh ta riap riap mai. Misual hotupa chu sawisa hrepin chu pa chuan ngaihdam a dil a, Radhe min ngaidam rawh ka tlawm lutuk tiin a ngen a. Nirjarai te thian dun pawn lo hmuhin Radhe hi an sakei hlauh a, Radhe chuan misual ho chu tukzal vekin nula huihphai deuh chu tui a pe a, insual hrat viau mahse midang chhanin a insual thin a, mi ngaih ang ngawta suahsual rawngbawl chu a ni bik lo. Radhe birthday niin nungchang tha zawk a neih theih nan a ute nupa chuan temple ah tawngtai turin an hruai a, Radhe hian sakhuana vel a la lungrun lo hle. Temple ah chuan hmeichhe zai thawm hria in Nirjarai kha a ni a, Radhe hmeichhe ngaihsak lo pawn Nirjarai chu a duh tan hle mai a, a zunah chaw lang a uai zo ta. Nirjarai haw tur chu lo changin a ti ding a, Radhe chuan chimawm taka biain insual a hrat ang ai hmeichhe biak a thiam lo va, Nirjarai chuan hawihhawm taka changin ei tur a pe a. Nirjarai nungchang mawi tak chuan Radhe thinlung sak a hneh hle a ni. Nirjarai chu a duhin nupui chi a niin a hria a, a nungchang tha lo zawng zawng bansana Nirjarai tana inpumpek tawp a nap a ni. Nirjarai te college ah chuan hla inphuah siakna competition awmin Nirjarai pawn a hla phuah chu an cham ve a, nimahsela entu mipui ho chuan lo nuiin fiamthu thawh nan an hmang a, changtupa ngaihdan a pel leh tlat. Radhe chu ding chhuakin zirlai ho chu an khap dai a, Radhe chu an hlauvin an ngawi thiap mai. Nirjarai chuan tha takin a tih tur a tih theih phah a, Radhe chungah pawh a lawm ve hle. Radhe chu Nirjarai zunin a phuar hneh hle tawh a, thil dang reng reng a ngaihtuah thei tawh lo. Nirjarai chu a project a ni tawp tawh mai. Nirjarai lehkhabu a laksak kha enin a suangtuahna ramah chengin Nirjarai nen chuan hlim takin an leng dun thin a, an zai a, an lam thin bawk. Thil kan dream rau rau a nih chuan a nuam thei ang bera dream thin tur tuman min tibuai thei chuang lo. Nirjarai chu a bialnu a siam a tum ruh ve hle. Nikhat chu Nirjarai unaunu chu mittui nen an in lamah a rawn kir a, Nirjarai pawn a khawngaih ve hle. A u hian pasal nei fuh lovin a pasal kut thak hnawihna a ni ber a, a pasal chuan a rawn pet haw a ni ber mai. Karah fa an neih hman avangin inthen hlen a rem si lo va, Nirjarai u dinhmun a khirh takzet. Pasalte khuang ni tura haw leh ngawt chu hreh tak tein a hreh ve a, nimahsela a fapa a ngaihtuah si a dinhmun a khirh em em a ni. Nirjarai te chu an exam a hun tawh a, nimahsela admit card a ti bo tlat. Nirjarai rilru a hah takzet, a chet fel tehlul nen a admit card bo dan chu a hrechhuak thei tlat lo. Radhe chu va hmuhin a puihna a va dil a, Radhe chuan hawihhawm taka lo biahin nelawm takin a lo awm a, Nirjarai puih chu a chak zek zek. Radhe chu nelawm taka a awm avang chuan Radhe chhungte pawh chuan mak an ti a, Nirjarai bulah chuan tui ang a nem duai duai mai. Nirjarai u pawn a fapa a chan a, a enkawl theih nan hma a la ve zel. Pasalte khuang nih a peih tawh loh avangin kir a duh tawh bik lo. Radhe chuan Nirjarai chu a duh hlum lo chauh tawh a, nikhat chu Rameswara khan rawn thlahin changtupa thik thu a chhe ta. Rameswara chu biain Nirjarai a duh thu a hrilh a, a hnaih leh a nih chuan a sawi sak hrep tur thu a hrilh tel bawk. Rameswara chuan hlauvin Nirjarai chu a hnaih ngam ta reng reng lo. Radhe chuan Nirjarai chu thil pek an tum a, nimahsela Nirjarai chuan a la duh tlat lo. Hmeichhe hawihhawm tak a ni a, a duh loh mipa te pawh a be tha vek zel. Nimahsela Radhe te ang tlangval sual lutuk chu a ngaizawng duh bik lo a ni. Radhe chuan tinge min duh loh, ka chin tha lo zawng zawng simin i tan hun ka hmang dawn alawm tiin an hrilh a. Zing tawngtai inkhawm thlenga kal a tum thu a hrilh tel bawk. Nirjarai chuan a duh thei chuang lo. Nirjarai chu kalsawnin Radhe chuan a zui zel a. Nirjarai chuan hrawk hrepin misual tak a nih thu an hrilh a. Radhe chuan insiam that nan Nirjarai hman a tum a, nimahsela hnawl niin a hmangaih Nirjarai chuan a hmangaih ve tlat lo. Radhe chu a thianten an hnem ve a, Nirjara-in a duh theih nan insual bansan turin an hrilh a, insual a bansan chuan Nirjarai pawn a duh tawh ngei an ring. Hmeichhe tam tak awm mahsela Nirjarai chiah a duh si a, buaithlak tak a ni. Nupuite tlan koh tum Gospel Camping lut hmasa zeta nun siam tha te ho ang maiin Nirjara-in a duh theih nan a nun dan thlak danglam a ngai ve ta. A tukah chuan Rade te thianpa pakhat chu an hmelma pawl ten an sawi sa a, Rade chuan an thianpa khawihtu chu zawng vatin cinema hall ah chuan a zawng hmu a, chu pa chu tlanchhia in a um zui zel a, um pha in a vai buh barna kut chu ruh takin a hum a, a zungbun hniak lang rawih khawpa hnek a tum laiin Nirjara-i a hmu fuh tlat. A thiante thusawi kha hre chhuakin a inbeng dai a, a thianpa khawihtupa chu kut thlak lovin a kaltir ta a ni. A thiante chuan kan thianpa a khawih a, engtin nge kut i thlak loh theih, i pa tak tak lo a nih hi, Nirjarai pawn mi dang a neih san daih ang che tiin Rade chunga an lungawi lohna an sawi a. Rade chu Nirjarai hming an lam tel avanga thinrim thutin a inphelh sek a, a thiante ho chu a sawi sa ta nghek mai. Changtupa thinrim zet zawng pawn riap riap tak a ni. Hmeichhe huihphai deuh kha lo lang vatin Rade chu a rawn khap dai thei hram a ni. Rade thiante chu khuai la haw hlim ang maiin an duk cher chur a, an vung bui luk bawk. Rade chu inthiam lovin a thiante chu ngaihdam an dil a, a thiante pawn lo ngaidamin thian tha tak ni tur chuan buai ve fo a ngai. Nirjarai chu theihnghilh tum mah se a theihnghilh thei bik lova, hmangaih te hmangaih nih loh zet zawng a buaithlak a ni. Nirjarai chuan a ngaihtuahna zawng zawng a luah khat a, a suangtuahna ramah bak a ta a ni thei si lo. An Pathian hnenah kalin Nirjarai chu a dil tluk tluk a, a mittui luang leh a tawngtaina hian awmzia a nei thei si lo. Radea a buai tak zet, hmangaihna hi tharum a hlawh chhuah theih chu ni se, Nirjarai pasal a ni tawh ngei ang. Nimahsela, hmangaihna hlawh chhuak tur chuan hmangaihte hmangaih nih a ngai si a, a buaithlak a ni. Misual pakhat hian hmeichhe pawisawi lo chu tihluihna hmanga hruai an tum a, Radea thianten lo hmuhin Radea chu an hrilh vat a. Rade leh a thiante chu rang taka kal nghalin Rade chuan a hmuh hmuh a sawi sa a, chung ho chu hmeichhe hmanga sumdawng thin an lo ni a, hmeichhia man khawmin an hralh thin a, Nirjarai u pawh an zingah chuan lo tel ve in a fapa a chan theih nan sum a mamawh a, chuvang chuan a lo tel ve a ni. Rade chuan hmeichhe ho chu puiin a chhan chhuak vek a, Nirjarai u chu phur hrangin a thlah a, Nirjarai u a ni tih reng reng a hre lo. Nirjarai u chanchin a hriat takah chuan a pasal va hmuhin a kam khat tlak a, a nupui chu kut thlak tawh lo tura hrilhin hruai haw turin a vo a, chhungkaw hlim tak ni tura zilhin a kalsan bawk. A chhuak lai chu Rameswar khan lo hmuhin Radhea chu mi fel tak a ni tih a hre thei ta a ni. Nirjarai u chu a pasalin a rawn ko va, Radhea avanga insiam thain chhungkaw hlim tak nih an tum ta a ni. Radhea chuan Nirjara-i temple kal tur chu lo ti dingin biak lawk a duh thu an hrilh a, Nirjara-i chuan be duh lovin min zui tawh suh tiin a khek tuar a, mipui ho chuan Nirjara-i thlavang chu rawn hauhin Radhea chu an rawn hau va, Radhea pawh a inthiar fihlim ta. Nirjara-i chuan Rameswara chu hmuhin a ute nupa chanchin hrilhin Nirjara-i pawh a hlim viau mai a. Rameswara chuan a ute chu Radheya vang chauha innei tha leh an nih thu hrilhin Radheya chet dan engkim a hrilh a, misual a nih loh thu a hrilh tel bawk. Nirjara-i chuan Radheya chet dan chu ngaihtuah kirin Rameswara pawn a fak viau mai a. Nirjara-i chuan Radheya chu mi tha tak amah hmangaihtu a ni tih hre theiin Radheya chu a duh phah ta a ni. Radheya chuan hmangaihna leh thatna in Nirjara-i thinlung a hneh ta. Nirjara-i chu an in lamah haw a tum a, chutih lai chuan van pakhat rawn tlanin a bulah a rawn ding a, kawngkhar chu inhawngin a chhungah Radheya a chuang reng mai. Radheya chuan Nirjara-i chu pawt lutin a ru bo ta. Nirjara-in a duh tawh tih a la hriat loh vang a ni. Nirjara-i chu hrengin a duhzia thu a hrilh a, ringtu tan hmangaihtu hnawl a mawi lohzia thu an hrilh a, induh tir a tum viau. Nirjara-in a duh tawh tih reng reng a hre lo. Nirjara-i pawn lo pawm tawhin an hmangaihna zin kawng an zawh tan dawn ta. An hmangaihna zin kawng chu zawhin an zai a, an lam leh ta. Dam chhung atana intiamin rinawmna biah thuthlum an infah a, Radheya pawn a nunhlui kalsan a, Nirjara-i nena chhungkaw duhawm tak din a duh tawh a, Nirjara-i pawn Radheya chu a thinlung zawng zawng a hlan ve ta. Nikhat chu bialnu nei thar Radheya chu a bike in a leng chhuak a, mihring hmanga sumdawng thin ho kha a lakah thinrimin Radheya chu an rawn hmu a, insual buaiin an tam si a, Radheya chuan a hneh mai bik lo, a lu ah na taka hliamin thi chhawngin an kalsan ta a ni. Radheya chu a chhungten zawng hmuhin damdawi inah an kalpui vat a. A lu ah hliam na tak a tawrh avangin a thluak a che a, mi pangai a pha ta lo. Doctor chuan Radhe-a chu tihdam theih a nih tawh loh thu a chhungte hrilhin a lu a sawh nat em avangin a thluak lamah fel lo a awm a, a dam chhuak a nih pawhin mi pangai a phak tawh loh tur thu a hrilh ta. Nirjara-i pawn Radhe-a chu a khawngaih hle mai a, tih theih a nei tlem si, a rilru a buai tak zet. Radhe-a chu mi a mai pawh ni tawh sela, a hmangaihna a danglam thei chuang lo va, vawi khat tal hmuh leh a tum bawk. An inkarah hmangaihna a parvul dawn chauh a, vanduaina an tawk leh si, an va lainat awm teh reng em? A thiannu Indu-i lah chuan Radhe-a chu theihnghilh turin a lo fuih ve bawk. Radhe chu rawn harh chhuakin a buai tan ta, a lu na taka a sawh avangin a ngaihtuahna a buai vek a, mi ang lovah a chhuak ta. A u nupui chuan kanin thil tui tak tak pek tum mah se thil eina chang pawh a hre tawh lo, tlangval tho thang tha tak ni thin kha a buai zo ta. Zan khat chu vak chhuakin tawhsual a tawhna hmunah khan a kir leh a, rel chuan rawn su tepin mi pakhatin a rawn chhan hman hlauh. Doctor chuan Radhe-a ute nupa hnenah chuan Radhe-a chu khawvel thiamna leh damdawi hmanga enkawl dam theih a nih tawh loh thu an hrilh a, an Pathian chauh chu Radhe-a tidam thei awm chhun a nih thu a hrilh tel bawk. Puithiam ho enkawl mi a dahna a dah lut ve mai turin an rawn a, thil mak a thleng a nih loh chuan Radhe-a tan mi pangai nihna kawng a bo ta. A thianpa chuan an sakhaw puithiam ho enkawl mi a ho zinga dah chu a lo rem ti lo nasa viau mai a, a chhan chu an damlo enkawl ho chu ramsa ang maia treat in an hling reng a, kut an thlak thin bawk. Nimahsela, Radhe-a engmah hre tawh lo tan chuan an sakhaw puithiamte enkawlna chiah a u ten an beisei tawh a, an dah luh ngei chu a ngaih hmel. Awle, video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaihin i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Radhe chu mi a enkawlna hmunah an phur liam ta. Chu hmuna awm ho chu an turu hlawm viau mai a, mina zawng an kal ngam lo hrim hrim. Radhe pawh chu dah luh ve niin a tawng thei lo va, ri a hre thei lo bawk. Puithiamte chuan an sakhaw tihdam rawngbawlna an kalpui ve reng a, Radhe erawh a dam thei mai bik lo. Nirjarai chuan a bialpa chu a ngaihtuah viau mai a, Radhe-a tel lovin a tlei zo tawh lo. Vawi tam tak tawngtai mah se Radhe-a a pangai thei tawh si lo. Radhe-a a tawn hma khan a awm thei reng a, nimahsela Radhe-a a tawn hnu chuan Radhe-a tel lovin a tlei zo tawh lo a ni. Radhe-a chu a chhungten kanin ei tur an pe thin a, nimahsela a lo induh khawp mai, thil eina chang pawh a hre tawh lo. A thiante pawn an ngaihsak chhunzawm reng a, an thianpa erawh in ngai a awh thei tawh lo. Puithiam chuan tihdam tumin a enkawl ve reng a, Radhe-a erawh in hma a sawn thei lo. Radhe-a chu an tawngtai sak reng a, an tawngtaina erawh in chhan a hlawh mai si lo. Radhe-a chu an sakhaw puithiam ten an thiam ang tawkin an enkawl zel a, a bialnu pawh Radhe-a tan a tawngtai bang lo. Nirjarai pa leh Rameswara chu inbiahin a fanu leh Radhe-a inkar thu Rameswara chuan a hrilh vek a, Radhe-a vanduai tak avanga Nirjarai lungngaihna pawh a hrilh tel bawk. A pa chuan a fanu chu zawtin Nirjarai pawn thu dik a hrilh vek a, a fanu chu a lainat ve hle. Puithiamte chuan enkawl zelin Nirjarai pawh a tawngtai bang lo va, Radhe-a chuan damna a chang ta. A awmna hmun chu a hlauvin tlan chhuah an tum a, nimahsela an hling tlat si tuman a dam tawh tih reng an hre lo. Puithiam hnenah chuan a that tawh thu hrilhin chhuah tawh mai turin an ngen a, nimahsela puithiamte chuan an tihdam tak Radhe-a chu a dam tih reng reng an hre lo, a va buaithlak tak em! Nirjarai chuan Rameswara chu hmuhin Radhe-a bula hruai turin a ngen a, Rameswara pawn a lo remti ve mai. Radhe-a chuan amah hrethiamtu an awm lo tih hriain tlan chhuah an tum a, nimahsela che sualin a inhliam leh ta. A tukah chuan Nirjarai te chuan rawn tlawhin Radhe-a chu a hliam avangin a harh thei lo va, eitur hnutchhiahin an kalsan a, Radhe-a chu rawn harhin Nirjarai te an lo kal tih a hre thuai a. An liam tur chu auvin midang an bengchheng em avangin engmah an hre thei lo. Nirjarai chu inah haw in Radhe ute nupa an lo awm a. Radea u chuan an nau chu theihnghilh a hmalam pan turin a hrilh a, a chhan chu Radea chu beisei tur a awm tawh lo angah an ngai a, a dam tawh tih reng reng an hre lo. Nirjarai tana tha ber tur Rameswara chu pasal a nei mai tura hrilhin Nirjarai chu lungchhe van kaiin a tap ta a ni. Pasal nei rual a ni tawh si a, a bialpa a hmangaih lah mi a dahna ah a awm si, a rilru a buai takzet. Duhthlan tur dang a awm loh avangin Rameswara chu pasal a neih a tum ve ta. Radhe chuan hun remchang hmuhin guard a bei thut a, tlan chhuah a tum leh ta. Nirjarai pasal neih ni tur niin Nirjarai pawh an chei tawh bawk. Radhe chu tlan chhuak theiin a hmangaih Nirjarai te in lam a pan a, a taksa a chak loh em avangin a kal chak thei lo. Nirjaraiin pasal a nei dawn tih reng reng a hre si lo. Nirjara-i chu a hlim lo viau mai a, pasal neih nia hmeichhia an hlim loh chuan an hmangaih loh pasalah an nei tihna a ni. A hmangaih em em Radhe-a bak a ngaihtuah thei lo va, a pasal neih ni chu a tan lungngaihna nia a chang zo ta. Radhe-a chu tlan zelin a hmangaih Nirjara-i te in a thleng a, an in an chei dan vel chu mak a ti hle. Inchhungah chuan lutin Nirjarai chu a hmu a, nimahsela a beisei ang a ni ta lo. Nirjarai chuan Radheya chu theihnghilh thei lovin Radheya tel lova dam a duh lova, tur inin a nunna a la a, Radheya a tlai hret. A hmangaih Nirjarai chu chanin a keh chhe vek a, puithiam rawngbâwl hna thawk tura inpein amah anga harsatna tawkte enkawl turin a inpe ta a ni. Nirjarai hmangaihna a thukin a lainat awm takzet. Nirjarai anga hmangaihna ngah zawngin comment ang aw.